ka channel lo thlir tu te chibai le vek ule tunchum kan video a chuan mai paratha kan siam don ani mai hi a hrisel zia chu kan hri thewanga ma se I hmin to te hi chu aban lo phe hi chu ei ngai ne hi awang atui lo ve em a naupang te po hian an du lo chu wang chuanin mai naupang te kan chung tek tui taka kan ei thei dan turin paratha kan siamanga hei akor ka vela ka zaya hei ti hang ka zai si na chuan rice cooker ka steam ta hei ka steam hmin ta a hei hetia han me po hei somvek theimo khatyang ang khan min chadewin kan steam anga chuan hei ta han bol lian deuh hleka hianin kamai steam sa kha ka da a chuanin mai kha ka steam nuwa khang ka da dai le phuta chuan hei tuna kaman hi chu adai tur ania adai vek to ania alum pep pep te po kha apoi chuang lawa chuan hei hi som chadewin kan mai hi kan du le kan hair somanga kan du le kan chok somanga kan chu somanga kha kan thu thu ni ta se hei ti hang ka lo met koi hlar ta chuanin atta hi katela kan du chuan maida po kan mang theya du le atta le maida ti po ati polin kan mang theya hei no ni ti hang katel phota chuan kan metanga chini thir fiante khat katela chuan chi temte kan telanga mingin chuan heng ho hi ti hianin kan metanga mai min hianin kan atta kha kan metanga mai kha atam chuan atta kha ati khal tok tur khan kan tel bel zelanga hei ti hian ke po ka tel bel zela te ngai lo khan I ti khan kan mai kan du tok kan tel ti khal tok tur kha atta kha kan tel me anga tlemin kan tel zelanga du aya alo khal deuh hlek le tui po tlem po kan lei theya ti khan tui ti khan kan tinga chuan atta kan thin ang kan sianga khatyang ang vela khal tok tur ang khan kan met don ani tuite atlem kan mamo dana zirin kan tel bel thei ani hei ti hian chadewin ka meta tianga ka melom nuwa khan hei minute ni vel hi ti hianin kanem ti hang ka met nem ani chuan hei ti hianin ka lo du tok to anga ta hian tel tlem kan leianga achung lama hian alo khorau lo nan chuanin reilote minute soma mo minute som panga mo hun kan nei dana zirin kan chin tha anga kan lo dar ri lok don ani chuanin hei minute som panga som ni vel ani hei kan atta kan mai paratha tur po alo nem thato a alo zoi thato a chuan hei kan nuai thei to ni kan kang thei to don mo chuan hei ti hian ka meta ati chi lutuk lo ti vera u no pang mai ei du lo ti po mai ei tir na thatak ania tui box sia ti hianin paratha kha siam tur kha kan du len chuan kan alom hi kan ti liananga atireu te kan du le kan ti tenga kha ke mani thu ni to a ti khan ka shwal moma hei lian ve ang reng deuh hlekin ka shwal moma chuan ama a hei ka dana a khan ti hang ka shwal mom sa kha ka da le zela arong te hi eng marong tel ngai lo hian hei mai khan arong te hi a eng nal em maya hei ti hianin kalo shwal mum vek to a chuanin hei kan nuai tur kha kan la chhuak anga abak kha ti hianin kan lo chin thale zelanga chuanin hei kan nuai tur kha ama kha aban rewa wang kha ni noi har sa chuan hei jual thei tur deuh hlek ka sha tawal samte na khan ka tian acha ni ka shwal mol zela ka shwal mom ma sak pyang ka hei thleng kuma khanin ka chin zela khwate luma fen te kan on ringa wangin alo khuro zung lo nan khanin
fiante alo chem ro lo nan khanin thlenga khan ka chin sel ani I heti ringot po hian du chuan a kan thei thawa ma se I a in thua tur te tlema design en lo it om ve deuh hlek le zwal tur khan eta hian tel ka ta ta chuanin atta kha hei tlem ti hianin ka phul theta chuan hei alai taka tian ka thlep chhota a chuan ka thle a le lam kha ti hian tel ka tat le a ma mi ang chia khanin tel ka tat le a chuan atta kha tlem ti hian ka phul le theta chuan hei tiang ka thlep let le a kil thum nei ang khan hei ti hianin alo ni ta a hei hi atta kan tel lenga nuai a ol samjok nan khan ti hianin kan du ang tokin kan nuai pan don ani pan deuh kan du chuan kan nuai thei boka pan lutuk lo kan du pon keimani thu ani a a cha le lutuk hi chuan a min har thina a chung te a chung lampang te lo min that tok lo ti kha thil om ve the ani a chuwang chuanin tlema pan moi tok ve deuh hlekin kan nuai ani chuan hei heta hian tawa ka chuanga thirbel pa ngaya te a thei veka kha kan man ruwa ka chu keimanin kan nei rem chan ang khan yanga engma tel lawin ti hian thirbel longa hianin ka kang phota ka da phot ka ur phot ani chu mo zokina chuan hei ale lam khati khan kalo ur ro deuh theta chuanin ale lam kha ka let le a chuanin ale lama khan hei hetianga alo uk deuh alo ro deuh theta khanin kan du chuan tel pa ngai kan mang theya ghi emo butter emo po kan du zok kan du kan mang theya keimai hi chuanin ghi ka manga hei ghi kha thir fiante chan ve vel kha ti hianin ka zuk tela chuan ti hian kan hnoi ruala akai rual theinan ti khan kan hnoia chuanin ale lampang kan le tanga ale lampanga po ghi kha thir fiante chan ve om vel tur bok kha kan tel le anga ti chuan ghi a pure chapa ngai hi chu keimani mihring Hrisel na tan po hian a thalu tuka naupang te po hian eina sa se a tha a refine tel te pon a tui lu tuka ni ti hian le lam hi mei na lo te hian gas na lo te hianin ti hian ka ura ka nem deuh pa zela alo min rual theinan khan mo alo min that theinan khan ti khan ka leta le lam kha ka ur zela chuanin khetianga le lam alo sen uk thap thleng kha kan uranga chuan kan mai paratha tui le Hrisel em mai chu alo ei thei to mai don ani ti hian hei kan paratha chu alo ei thei ta a atuin a Hrisel em a ti khan ama long ringot po khan thingpui me a man theya hei alu sinte te in ka chana chu ka kang rawa thak deuh sepin chu ka fa te hian an du a ti hian alu nen a me turin ka siam ani chuan hei kan thlena ti kha hei ti hian a keu phek theya a in zom lova hei a thareuh
a tha reuh topa ti hian a chhung te pawh min tha em em a tikhan khati zawng kha nia tun tuma tan chuan tumatalin in lo tangkai pui le ngei ka be se